in zawai che be vekula he status si ka video ma sa khang ka on te chuak to ka ta khan ron bo sa chung chang reaction ka react la chona ne hemi status ngu hi ka gol lova ton tu ma hian in hemi status ngu be gol chung hian han siam thala trying ka huya ki status ki eng le kholek amas ba kan khre tu a chuan whatsapp status ania he whatsapp status screenshot tu hian a number hi a save tha din a re sapuna number hi save le ve ti khalo khe photra ti ang ani chuan he ti ang ani chuan ti na ni chu chuan he status si siam chop ani yam ti kha kan han chui chin don ani kan thiam dan dan nen kan chui chua lo he ma tong kai nom lo kan chui he tui lo pha lo kan chui he tui pha bo ka lo ma ka chu tun la ya mi na ngai ven na sa chu wang chuan kan ti don ani ama sabara chon he status si siam chop ani yam ti kan khre du chuan he tiang che hen status kan siam benga he mi hi status tak tak ani yam nge ne nga siam chop mai ti kha huat thei don ta ni chu mi huat theina tu ta na ol sam be pa ka da chun emoji man hi uluk de vin taula he tian in tia hin tin a pong chho de ta ni a pong chho de lek ta he chon hoi chom mai ta he khi siam chop le rem chop mai ni chuan khi mi hi a position hi adik lo don ta ni chu ma ka position hi dik chiam te kan te zone ta tun tu ba hianin a te dan ol sam da chuan a resa status ni lang hi hemi hi he tiang a number kan save ve siro ba a number save ngot mala ka number ha a lo save ve khelo me thea ka number save ve khelo wo status kan thei don siro ba tun tu ma hen kan han zel din kwal vel me don ani whatsapp an lu danga a status ang chi hi kan update ve don ani kan lo type lok nga khitian chi khi ka la te po kan han thang chin nga a position atang khan rem chop ni nge ni lo kha alang don ani thì hang type rồi ta kan check lok nga ai zo la kain luat tur man plom si lian vak lo min lo ngai tua pui teu khong ai takin tin ta ne emoji hi kan en chuan space da lawa emoji position ha kan chui chho tok chen ta emoji hi kan han da nga kan update dang ka update ta ne chuan ka han en nga position jong kha adik lo chuan siam chu pani ti kha siam chu pa po siam chu liu ti kha alang don ta ne ngoi ten ang ai an lo na kan zong computer tren ke na takin ti hi to pa takin le emoji chu hi omani ta hi chuanin khong ai takin ti tuan en om tatlat maya adik lo ne nga ti khang ai da nom ta ni ma ko chu ke en hi computer tren ni wangin phone tren ka va en ve da ta ka status hi phone tren kan en ta kan screenshot nga phone tren chuan ka screenshot ta ti hian alang ta ni chuan emoji om na po khi en taula hi nen hianin teng kan da tu na nga ke in hudon the nga he phone me ka screenshot en ta computer ko tong en kha chuanin he a space kha lo inang lo ta screen size kha mo phone tong chuan ti khianin takin ti po ani thlap maya a position po khi emoji po khi a pong chho ve de dek thi chu wang chuan he status siam chop ni ring tu emo chuan a type ve thlapa status thlapani ti nan na ne ya ama ko chu a status ani tak lovem ti e ko chu a screenshot tu chu hian a khe to ta ni chu le midang pun in kha wang chu ni ya ton tu ma kan sei tu ka chuan a sa hian in lo tu ka van zong duk tu ka van za pu yom lam ti lam pang kha ni lo fan string khate kha in ko koi thuina status tak polo ni ta se ava chapolo ava in ngai tlo me min lo tu te han zong vela midang chu ni san chon me khret kal tlangin ol sam takina zong hu zong om sia ava ngai sa no mem ti lam pang zo khlo ngai tu la thain ka khia ton tu ma ka boi pui zo ka chon he status lem nge mi siam chop nge emo in a type chop rem khom chop nge ti ka type chop rem khom chop no chun ni loving status thap ani chola langa a position zong tong hian ten a status to po hi a sani tak loving ti hriat theinan chonin i a san a number save ve thap khai ne ngai ne whatsapp pa chuanin kan number kan save ve lo chon status kan hunga theilo nia churai te chu kan khret anga ya ato phangnan chon hi status tak te po ani du me de ani do te po ne mai theya poi mola ya chonin mer khret te kal tlangin ti ol somdon te dul nen he tianga han ti hi a thaver yu mai thang ka chonin mi mitla ka tu me kan ti po ne mai theya ma se ram changa mer khret te kal tlanga ti tum lem lo ba he tianga an ti vel thap te hi ale la ma chon a thar yo ne ya ami zia kha ton lai mer khret te kan hon tong kai to te dul nen ti dai te kha kan còn comment bel chu ni ta se in tu tok tiang ti khan hemi status chu type chop siam chop mai ani lo
amai ro chu ama status ni nge em ti ro chu screenshot tu le a san a contact a save ve chu mo a save le chu a ho chu win kha theyang ke ni chung kan kha thei lo ti khan kan khret chua thei ro chu ram chok mai ni lo ti chok chok khani kan khret chua thei chu in chu chok theyang kan mi ngai ko thei ve khatam tum don ni o chuanin lai lo ve ko ti ve tu tho mi ni ani chon socialization chun na pan ni lo ma lo ba thu ve me ta se jo ole hey self introduction te kan lo ne kan hing te kan na tho te kan lo se le in ming le hemi class on join chan te na thoi nei em ti te khang te khan sui ve sung te le ai din ai lo ti khan thu chung khan sui thei o hing chu lan chang le na nia ma chang te mi tia ma se chang a mi ti don nia chuan na tho kal na tho hi kala nei chi lo a life coaching class chen na mi sim sak te ve sin ro chai na to kan a thokop mai thei to pon so dang lo ne to